Ram huai zol thin in puan na bai LD mar tun trum chu tle madang dai deu in fruit vele donila he ka thil soi tur hi soi chi ni nge ni lo po ka hre thiam lo wa atong tu bera hi aboral to boka achung te po be problem lovin karon da ve tok mai dona adang da in angai nom hle tura ngai la atak nge thleng ani awangin ke phei chuan ka ngai hluk khop mai kan no pan la ya thil thleng ania chiang lo roi chuan kala hre ve theya kapai na lo hre chiang ang maya achan chu veng khata omin kan nei nei ang reng bok nen lo hriat po kha awm ve tho mai he thil hi thakal ta mai khan ka soi chuaka kapa chuan chuata nem chuan a soi thadu chi alowa ka zo tak se ka chuan min hril le ta ni kapa chunga po kalom khop mai khoming hi chu soilana rem chi adon lowa a mingero hi chu a full lovin karon soi mai dona Ṭiali hania Ṭiali tin kan soi mai dona ni ama pian hmang le ni phung hi angai nom jok nan le hria thiam ol sam jok nan kan soi ma sa photange Ṭiali te unaw hi soi moi lo ni lawang chumo tlema hui phai deuh lampang ani hloma pasal hanei tur chi hi anom vak lowa an khongai thlak hlum ang reng hle maya ma se hlim mel hi an purenga haril ruhana havnei ve talo chu an om le ling phian maya atlerol chuadona hian khosik puina mana heta tang hian chiang lo ani berin an soya me holin ha no thina in bol fai hi atalen tani lo nge bol lo chuan ama thu hian in bol tum ngai hran lowa arimpo hi atui wak lowa kholum lai phei chuan abula om hi a har thin khop mai thoma zau tak tak an nei thina adu chen chen ama po hian a riak mai zela han biaila bu deuh hiam in changa achang le anui le vor vor rengot zela heta chin phei hi chu a thalo ti mai la achiang lo le zualina hriata tunang lai anga hian inen kolna tha olo omni se chuan pa ngai takina chuagina ren oma ma se anmani kha an har sa ve ma khongai thlak takan ni aphun mual mual zela tunge kompo hriat ngalopa achang le anui le vor vor zel bok changpa te hi amana eile mai zela ataksa khan a that pha zo ke mo ti mai turania chung khat chu thakhat don chu aron holo hantia mol pho hlau takin abul hnai velami te chu anin pun khoma an zong ta ni hemitum hian kanupa berpo kal tel vea an thloma le avel chu nileng deuh tho chuan an zong kuala ho an tum don haya chuan an lo nei na chhak lok thingkung sang dewa chuan alo thureng ani ome mi pathing thiam tan lo chuan lon na chi ni lo hrim hrima rei ngial an bei hnuah chuan an la thla thei ta chawani ome arim chu a che hle nin an soi boka a hma deuh te kha chuan kar khat don te haron holowa a hnu dewa aron ho vele mai zela thlama bo phai chu alo ei zo vek to maya ka hni don chu engma ei mu mal don lo ti na hani chu lelam zonga ngai tua chuan a khongai thla khop mai ina om te hian a boi zual deuh chuan alo chuak le dai zela achang chuan lo lama te halo om le dai zela ram hnuai te hian zanhni khat te hi chu ariak fo thina ven reng sen ani big si lowa achung te po hi an buai thin hle maya kalano pang hle nain tum khat khat chu bu fai be khat anon penge ya ka hre chiang khop mai makdeu main gang khuwa chuan milim nu lo kalin tong trai na haron manga heta tang hi chuan apa ngai ti ti der maya ma se normal pa ngai ang zan hi chu ani lowa hetiang aron thadeu hian a thil ton a hria thei chin chu heti hian a soita ni ama atong tu tong kam hi mangle maila kabuai ti hi kai chuan kain hrengai mi lowa ma se thian thadewero ka nei ti ka chianga achang le pahni ni chang te han neya ka kalna pianga min zuya kanin kom reng zela min be pe em ema ka har to phot hi chuan kabula anom reng zela an tong kha ka hreve ka ma se tuna kan tong manang hi chu ni mi alowa ka chung te bula
ka chung te bulaka hi an hlau thei ema chuak turin min som sek zela keipon ka kom ngeya an bula po kha anuam ka ti thin ani ramlama hi chuan ingtiklai pon kanin kom thei renga anuam ka ti da izoka eitur kan nei lovin chakai te kan mana a hel khan kanei mai zela atui vekani changpa ta hi kanei na sa ema changpa ti kanei lai khan ka hrelo shima chum khatero karam riak chu honan phal ta tlat lo maya lote min thlo puya ngodur rui noya min hruaya ramsa po ka hmu treuh mai kan mu pon ka hrelawa ni khat ni mai zelin ka hria thok khat karon holo po kha in la hrianga thingkunga khan min kai chowa min zon lai po khan ka hmu vek chowa kabula khan ka thian te kha an thu ve reng sia ma se lalpa na thowanga ni yang ka thian te chu an rak tuara an thlok bo ta dai mai ni ti chuan min hmu ta chawani kha atitani huai ho chu alo che tlat pui nge yani chu hetianga aron that chho nuwa lok hian natlok mi alawin athita ringot maya makti tu le laina tu chu anga kherasin athi chan hi hriat ani lowa ma se athi dona hian a chung te chuan in chunga avei sek thina achang le tukbera adak le wa uba uthina alung chu alen hmel hle an ti bok athi don haya khan a thian hluite aron leng le nge ni aphun le bulbul thina ti chuan natlok mi alawin zandar som pakhat vela amboral ta ni athi dan kha amak bok nen abul hnaya te chu an trisha hlom maya no pangle tlerol mei chia no thlengin mani in zana an chuak thangam me ulowa amboral hnuwa hian athla muwa in soi hi anom neu maya chung zinga pahni chau chu kan ta lang ve nge heti hunlai hian keini pon kan hlau wi maya anin zona kan kaldon te hian kan nga khoma kan tlan vak zela tun hnuwa hian nuite lam zazoka amutu nia in soi an thenom pa soi hi han ngai tham hasa don phothila khohar in kalto ber zana nia keipo khohar in bana kaleng lu dve chawani midang po anlo nuala kan ti de nok hlom Ṭiali thi dan mol kha ti alani ber ome kei hi parol niin mani kani ti kan soile lukanga van duai thak takin kan nuin min boral sana midang nei le zai hi karial to lovani kafanuin pasal nein sang to boka khohar ina kaleng chu tlangwal riak ho chu anon thlenta ka chuan kan trin sapa keipo chu ka ho ve ngal maya in ka thlen chuan kamu ngalani kameng rei zon deuh nen ka chaw ve hle maya chutianga kamu chu thil hanri popri hian min ti har hlol maya har chiang takani engeri po kha ka hre chuang lowa kamanga phulawa ngain kamu thale maya ma se thil mak deuh mai ka hreta kain hnuai nge chauka jok ni phunri bulbul ri ka hre thut maya chu phunri chu tu dang ani lowa Ṭiali hadam naya phunri ang chia kha nia kangai thak chian chuan kain hnuai nge ya nia mani chawa ta chu mak deuh main launa chu ka nei ta tlat mai nei chu heti hunlai vel hi jinglam dar khat vel ania are boka thomri chu achiang angreng hle maya ka thodu mai lowa kamului tlatani ma se mudluina chi poni to lowa in hnuaya kar chiarami ar ho chu anri nok maya an dok dolak waka khoitu chu anom nge ani light chu lain in hnuailam chu ka pan thlanga la arin lam chu kanin kual vela heta tak hian ani ka thei ngil to lo tur thil ka zuk mu tak ni Ṭiali chuan ar ho chu alo zen kual vela ama la chu anui vur le ngala ama athla nge chiang zeta kan chun rual chuan kalamaron hoya mei holaken lai chu eina thial rupur maya akale muivel chu adum vek thei achil thi chu afar zoi mai bok ka mu chiang ang maya karab lutuk chu ka tre deuh thot maya katlan chuak ngala chu tinga katlan chuak chu in palin ka tlotok mai ni kangal ka sowa theilo chuan ka dinga ka kal lui zela ma se Ṭiali chu ka hnung chi a chuan a ti ka hria a chan chu ka beng bul loka a phun bulbul mai
ka hoilet ngam to lo shrim shrima ka hlau lu tuk chu ka trering dewani ang chu kan thenom te chu ron tho chuakin ron buai pui wata an inamin ruai lu tin kangal te chu an han sil faya alo duk chur thei na tak hi ni ringot mai na chok na temin pe in tlem chuan ka zia deuh pa ber chuan lo ka nei ti a hria nge ni an ina riang mai tur chomin soma tlom thlak viau ma se ka hnial du talowa an tlangwal pakhat nen chuan thutthleng se a kan mua ma se chin khatna ka ching to lowa zinga chuan thobin ka ho ngala kain chunga chuan thil dang lama omle omlo te kain kuala engkim mai chu apa ngai vek sia kar khat don chu kaina hian kariak ngam lowa kar khat nuwa chuan riak lein engma ka tong to lem lowa ni tin a thil ton chu a soita ni tong neu neu hi chu anomani nge yang thuleng vela tam hle maya arin tlak deuh ka ti cheu karon soidon ka ti to kha tuna chuan angunau pa a chen pui nge na ton hi kan soi ve lenge ko Ṭiali boran lai vel kha kan chu lai takani nen in leng zual puyan rem khan na kan thok chun zom ve le mai boka om reng theini bik su le thoma kan lo la zaw ve lak lo si nen chul chu an hle maya ke main karia ka chung te ro in leng la om chun chun te lo cheu au turin ka ti ani mani po hian karia khau thina engma ka hlau ngai lem lowa tun tum karia kero enge moni tak hian min mol tlat maya nuam ka ti zan lo ni ber mai mani unau te thla em chuan min ti boilo tura ka ngaya thole ni ni in kariak lu ta kan zawa chuan riak ve anom thobin ka ria mani thlam ria chana midang thlam ri em chu ka tlom lak ve bok sia ariak om chhun tela kan ri chi ani lo bok nen mani ria chu ka thang da zo ka ni zan khatna hian engma thil dang lam ka tong lowa ril ru po anuam huai mai le ma se zan hina tang hian ni ka ton ve tran tak ni nilai zana nia zan ria kai kham chu tal khuang voin thlam lam thla ka chuan ka thu veng veng maya riak ve dang om chuan miron chhon ve nge nge ni ti turam talo chu mutna kai pharin kamuta maya mutpo kalamut thil ma chuan ka thlam ba thar chu ari riak riak mai le ngoi reng chuan kaloen renga thlam kong khar chu dim te hian aron son tola ko Ṭiali nge mai chu in chunga chuna ron lut ta ni chu makati si ka hlau deuh bok si chu cha chang lo chuan ka mungoi reng ringot ka che theilo tila antik zok ome ko chuan kamu ti a hrelo nge mei chu a thai trek sok sok maya adam laya aphunang chi akhana phun bul bul maya tapa mei hol chu thur chuakin a thial ri ruwa pa a chetla chu ngoi reng kaloen renga hlauna ai main khongai na tam zo ka ala dama moni o tin kan ngai tua ka che theilo na in karil ruai ro chu a har fim hle thung dar kar chan ve don meiluma ai hnuwa chuan a tho thura pona chuna chuaka are ta wang wang mai a chua hnuwa chuan ka che thei chawa ke po chu tho batin thlam ba thara chuan ka chuak nga la ma se ka u reng reng chu ka ba mulowa hetiang lam hi kala tong ngai ro nen amak ka ti hle maya kamu mang te po ang hial zok engma ka mu tak lawa chuan thlama chuan lutin kamu le maya engma hemi jana hian ka tok to lem lawani chhun lama po ka u thla chu ka mu thowa thlamlan theina ka bun line voi khat chu thlam chunga chuan ave ka muwa kanen chian deuh chuan ka u nge ani fiatum hrim hrimin thlamlam chu ka pan ngal thuaya thlam ka thlen chuan alo om le ngai mi alowa thlam kot ka thlen thleng kha chuan kala hmu kha ni sia ka u hian min langa yanga miron tlo ve ni hi ka ti mai zela ka hodon jana hian ka u chu ka hmulia zan hma sami yang tho khan ron lut leta ati dan ngai bok khan me ron thai wam lia me hol chu a thiar rele bob bob maya hemi tuma hi chuan ka tong thei to ni heti hian ka ti ta ka u minungin ni to lowa minung zinga an kho sangai love min an hlo em che hi ikalna tura chuan thamuang takin kalla chol hadam to ro ngai viau che maila om ho theini to si lowa ka ti ani ka soi zoa chuan ading thuta phun bul bul chungna chuak ta dai maya heta chin hi chu voi khatma ka mungai talowa
midang point an soi ka hrengai tawh lovani tiin a thil ton chu a soi ta ni mi maksak trial thola atlan pel to chu voi thum a hmunon a hminga tang ringot po hian veng khat paron chu ni hmel lo hrim hrim chuai ma po chuan angai sam lutuk ber hi ani a thian tele a chung te boina jok chu khoi hmuna po ni se aleng hal vek zela ama hrengai lo tu te hlei hlei hi an makan tiin thoveng hi an ti em zela zana hi a pian pui lo nge ala zak chin mi alo le ngala helam hi chu soi chhun jom le tura da tamaila hetiang mi ho le thoveng lutukina a thil ton hi a chanchin soi tak tak main kan soi ma sange ama soi dan takin soi maila chum khat karo tuai khor chu dar lam enna chang kalo hrelo peka ka home chuan khuwa chu a thim chul to ka scooter chong to tak ari aya body sound tam to jok chu ka pan chak chaka akiang ka thlen chuan ka scooter chu kan beng fai thuaka kain pe chuan ka tlan ngala konga thalo bok nen kain sona sa khop maya keima rial thovenga hintiin kaw le chiama min mutu chom se ram huai mo mi hui phai mo min tinge yang le kani ve deuh chuan kain hre thowa in ka thlen main ka scooter seat chu voi thum ngota tla engtin tin amo chuan ka bua ve le maya ke ngei po ka khalai chuan kalo ngai tu lo nge voi ni ngot ka sot thla kana lo hlau zo kani kongchan ve vel ka tlan hnuwa chuan kabul vel hnim le thing na ho chu ari suo maya thil rim na zet mai ka hrenga la thoveng mi ti taka zaim emin kanui uara ma se launa ron thleng chop chil ngala chaktokin katlan voi popo mai nia voi chau lo po chuak te la ome hriat man vani to su le koi khat katlan chuan pakhat hi an bong lo khal du maya katha chu atimuang huai mai an zon ka thlen chuan zoi muang in katlana bong po chu an tam hle maya kan khuwa hetiang zat nen omlo hrim hrima katlan pel thuaya ka thoveng hrim hrima le ka thei ngil le maya koi thum vel katlan le hnuwa chuan ama katlan pel te bok chu ka pa phak le ta bong pu po kha a mel ngai chia bokani ka hlau lutuk chu ka khor der maya ka taksa chu aron bol trek mai le hlau takani tlan po ka tlan chak thei to lowa khuwa chu kilometer ni vel chawin ka thleng lo to ka scooter chu ari phura athi thut zui ka ba han mangang te rengem ka chek wata a chian na om reng ka hre si lowa bong rual ho khan miron pha kang ti ka hlau sia ka thil phur chu ka punula ka scooter chu kong sira ka pak te ya ka tlan ngal nol mai ni ka thoveng thei to lowa khuwa po lang thei to magdeu ka tong le ta ama mi te bok chu ka ma chuan an lo kal le to ni chu ka ding chut maya ka khor der maya ma se ka murei lo khuwa chu a hnai to wang te po ni ma na ken reng lai chuan kong thlang lama chuan an liam thadia dia maya an liam hnuwa chuan ka kal ve ngal an kaliam na po chu ka in zui ngam to lowa man mo ta ka kal zelin in chu ka thleng ta hra mani zandar sari apel hret to ome ka thil hmu chu ka chung te hena ka soi veka an lo oi lo na samaya ka thian te bula phei chuan ka soi ngam lo hrim ani ka wanga mo an ti don thowa atu ka chuan ka thian pa ka hruaya ka scooter ka dana chu kong chaklama aloin son dai mai ni chu scooter chu kan han starta voi khatna anung ngala makka tilutuk chu ka hoi ringot ka thian pa po chuan ka fiama alangaya ti chuan kan tlana zanlama bong rual pen na chu kan thlenga chuk mewin kanen duna ma se nu ma reng alo om lowa kham ti deuh vek hi lo ni bong rual tan kal ngai na om lo hrim ka thiana chuan I musual mai niang atile thina kalu tuai wut pa chuan ka hmunge yalom voi thum talom ka hmu tin ka soi ta vek mai ni kelo angin ka takve ma wang chuna oi ve ta deuh he ka thil ton hi makati ve ma atak nge ya ka ton nin la om lutuk ni lo ma se karon ser ve hrim chawani ye hashangum sangkha zakwa somriat pariat kum dai to khan chung ko thil tul tin lungda ya ka kala tun la yangin lir theite hala tam lo wangin ka ho do na chuan
motor rem changa pianga chuan tumin motor ka changa engwang monite kherni hemi thum hian motor chu awang em maya om chunna chu anding du mang der box sinowa zanlai chu kanin chang thleng don tak ngiala ka beipo adong talek lek mai truck pakhat chu aron tlan le daruo ro mai le konglai deuh thoa kalodin point anding du chuang sinowa harilu chu kasiam felta chu phar to lovin ka bedroom yang ti niya motor benana na hi chu tetlai tanga kalo expert to ania wangin kalungai than lowa abena tur motor lam hi hani jok mani truck pakhat aron kal le tar lo maya kalo omlan chuan anding du don silowa dar kar engemaw zat ka chan to wangin thil kaman thiam to ni chu wangin kalo omlang du lowa min tlan pel chi atia chuan rang lutukin ka ngala ka expert toy ma wangin harsano te in kalon kai ta ni thasikrim chu anam tran to wangin awot deuh vur maya traka chuan phei chuan atlan thonen sakor hmui tuai tlang chhip thlendona meu chuan katuar zo talowa achung alubur sanga mudlum dai tumin kalon chhota mi pakhat chu alo mu ve reng maya a betwe ni mo katiril ru maya engemaw chen kamut hnuwa chuan chep kati deuh wangin thiana a chepe mai tol deuh te a katia a che du der lo mai ka thin rim deuh ta ka wangin kan phi deuh dor maya harchi alo ni hau lo mai an mi thi phur alo ni reng maya ka hlau ta ke ma wang chuan dingru tin driver te chu ka tuara motor bangvel te chu ka beng vak bok driver chuan ka chuang ti an hriat lo wangin an mi thi phur kha a hrang ani an ring ta ka du ang chuan an ding tangei maya amai ro chu min hlau ema wang chuan an tlan ta dor mai le kein ka oma anin thlasang ina ngei ni an hriat awangin an tlan chak tel mai sia kan hanin phak meu chu kan nui ta the thoni lo lo te mai kha kan lo in hlau vel mai lo ni ram huai hruai bowin ram huai me langaron pu bai endi ke zar zoliana Thailand chiang mai chimlam thingtlang kho pakhata cheng ayun an ti mai thin pitar pakhat chu khum khat zata bo nuwa Cambodia le Thailand in ramri na ngo chunga hmunia an hroi ho nuwa hian abodan chanchin an zona te tlem han bi chiang te ang ama soidanin karon da mayange thingtlang khote a khosa kania wangin ni tin na thokin kan fe chuak thina tlai khat thingfom tura kan khodai kapan chu thlenti reng ka nei lowa khothim lai reng hrelovin kaumbok ka har chua meu chuan ram hnuaya kalo reng to ni engkeng lo kania wangin ai mi thlon an tiang mai hian athim cha mu maya kalngai na hrelovin ka hoi mai ni a hnuwa mai war eng deuh pher puar hian akutin min huya alam chu kapan ve tangot mai ni ka khomu chu aron fia chho tran ta ngo chung mani se ka kalna kong chu ka mu fia thei ve ze na min hruai tu chu ka ma kal zela a mel chu a fia lovin a phe deuh ruai mai thina tin a mel chu a thup deuh tla thin bokani khowar dona min kalbo san thina zan thim hlima hi chuan khoya tanga ron kal nge ni ti po hriat lo hian ka kianga aron ding le chot thina a tongai hau lowa zai zirin min bedeuh ber thina karil tran le tui hal hi chuan chhuna po aron in larin kamumo turom na min hruai thleng zi a thina ni ma se ho chang nei mo ngo chhuwa san du na ka thil lunga lo lan chang hian ka hoi her hi hre hle maya chum khat ka tlan chuak po ka hnung lama tangin mi ron uma ka chhip sama tanga min khai kangin sang taka min thlo poya thingzara min hnu chia ka tlan chhuwa le to lo nan ka khel ru min hme pel saka cheson thelovin kar khat zet ka khosak hnuwa engmoti tin thingkung atang chuan ka chuk thei ta ni ka buai chung hian ein min pe thlap thina tlan san le ti thinrim ka hlau tak em awang chuan alunga oi lo ni chuan amit aron sen chuak pop mai thina han hlau lo chi po ni bik lowa tha lai ni awangin kholum tornom na lui le korte hnong kan pan cha thina tlai khat chu kora kom line papa ni ramwa khi ka mulau maya ka papana min ngak torin le
kan ram lama min hroi thleng turin ka ngen chiam maya kau kha an hre sia min hmu thei tlat lo maya an thuam hnuah te man be tumin ka be chiam thina ram huaya min ngaya man hmo takin min tlan bo san ta ni ka mel kha an hmu thei tlat si lo chu ka boina berani thina ka taksa la na tuar thei in so thei din huna ka ding reng bok sia ngai tu na phim put chu a har thin ngei mai chuna cho kai lo hian zana ei tur min pe thina sa chu ni in ka hria ma se engsa nge niang ti chu ka hre thei mi lo thung thim thama ei ka ni thina sa kai to chuan arima chhia in ara thang berin ka hria zan khat chu ka chen na ramaron kang vak maya ka in sa seng thei si lo ka bana buanin chak tak mai in min thlo pui vak maya thingkung sang tak chunga te kan thlo ka tlak pala dam kho chhualon tur hmuna te min hruaya kan kholam omna tur chu rindan tur po ka thiam to lo wani achangin ni hni lai chaw lo ka kho sak chang te om thina ma se ril tram ka nei ngai mi lo wa mihring thinrim taka ang vak vak thom akha to ka hriat tur hi om reng thina wangin thin thia mutmu tu chu har thin sia chu chuan lama siamin tlang chhip lama tlang chhik lam kan pan chho tangot mai ni tlang chhip ka han thlen hian lui lian lu tuk lo ka hmu thei ta chu lui lam phan chuan ka chuk le ta hetia lui ka pan lai hian karil ru ti boi tumin min hruai thin tu ram huai chuan ka hnung lama tang chon maksak tak tak le tri bayom tak takin min siam chiat khum reng maya achangin ka hnung zang ate miron nam sok thina khama tumli zet kalum nge nge ni hemi hmuna hian a mel chiang takin ka hmuta tun ma kan kholo cheng to thin ram huaina ti boi wanga thia ram hnuai ruangan chhar kan khonu kha ninge hriat na ka nei ta tlat maya ram huai chu an phum to nu ko chhunga alu thalea ram hnuai kho sata nia ka ngai min mi mai bok ma se karil ru chu aron amuk ni hian ka hria heta kalum hnuah hian karil ru chu ain thlak ta thut maya khuwa kirain heram ngo dam chung hun man ka thlahlel ta thlat mai nei chu engwanga ril ru thlak thut nge ka ni ka in hremi lo bok thlasik chu aron in her chowa khuwa chu avoim em lai poin thuam hnalum in bel mi lovin kom thei tlat kha mak takani ka hriat dana minom pui tu ram huai hi mi pakhat chau ni lo ti ka hretana a chan chu an hmel hmu thei si lovin an in hau fo maya chu pakhat zokin a hnei lo chuan ka chunga a tuan fo thina hei hi karil ru ti boi thin tu berani tuna miron man tu ten kaum na lam aron pan lai hian luya ka taksa kalawin chia dai lai nia an tong thom ka hria chu zui hon chak na ka nei thar le tlat maya luya tanga ka kut phar chuak mi win ka au chiam maya ma se kangal re ka tang chuan tui chunga min pot lut tu om tlat mai le ma se thuk lo wang te pawni ma na kapil em lo wa ka tan buai lai miron hmuwa ron chan chuak ta ni hati ani ayuni hi luya changan man lai hian a hmel hi rap om khopin a war ani tin a taksa te hi mithi taksa pot tak nen ain ang hle mai bok mithi ko chunga lut thin ram huaya an ngai man hial maya atong the wang chawa chan chuak nga man ni thu aman tu te jinga mi nan thongan a soi ve bok a hruai ho tu ten an rin danin he pitar hruai bo tu hi ram huai dik tak ni lovin thi hnuwa mi ko chunga lut thin rau sual chikhata an khomi puite chuan an ngai ni ayuni tu pa hian kum khat le than ni abo ti asoya anon hruai ho hnuwa hian kar khat zet chu a mel chiang taka hmu thei lo hian a om tlat maya mei khuina mel hi a bo deuh chiai reng nin an soi bokani kar khat zet chu khuma engma eile in lovina om tlat maya a chau pha mi alo bokani ma se an hruai ho na tanga thla khata liam hnuwa van doi wang hrim hrimin lungphu chawlin a boral ta ni